Thiltute chibai ule, Kristian Thalai Pawl Hyderabad Branch, Information and Publicity Sub-Committee kaltlanga Programme buatsaih KGP Inleng Episode 2 i thlir mek a ni a, vawiin KGP Inlenga kan inleng tur hi Tuna kan Branch Assistant Leader ni lai mek leh Kohhrana rawngbawltu pawimawh tak mai Tlangval CK Lalropuia a ni a, Tlangval CK-a tiin ka au meng a, a hmasain Tlangval CK-a chibai le. Chibai le. KGP inlengah kan lo lawm a che. Tlangval CK Lalropuia hi Hyderabad-ah hun eng emaw chen lo awm tawh a ni a, hlimna leh lungngaihna karah te, zum leh hriam karah hun eng emaw chen lo paltlang tawh a ni a, Tlangval CK hian insawi tur angah kan ring a, Hyderabad Branch KGP tan phei chuanin Hyderabad Branch dintu member tlemte zinga helai hmuna kan zinga la awm a ni a, amaherawhchu a nih pawh tunah te a hun tawp lampang te Hyderabad lamah chuan a lo hmang leh dawn ta reng mai a ni a, kan inzawt chhoh mawp mawp mai anga hmasa in tlangval CK a dam tha em tunlai eng nge tih thin. Aw ka dam tha hei Christian Thalai Pawl Hyderabad Branch ten hun te min pe a lawmawm khawp mai tunlai chu han ti em em ka nei lo tila I haw chho tura inbuatsaih lai mek ka ni a, i ka bungrua te ka inpek fel ve mek a ni, ka la zo fel lo khawp mai hei. Tlangval CK a a inpek chho mawp mawp tih kha kan hria a, khati chang khanin Tlangval CK a hi eng ti tura awm nge ni tih te Hyderabad ah kan inzawt chho ang a, hmasa in pian leh seilenna chungchang kha han ai aw chuli tih chin chin kha min han hrilh la. Aw, i ka pianna hi Ngopa a ni a, i ka pa hnathawhna avanga awm kan ni a, tichuanin kum hnih ka nih khanin Saitualah kan insawn thle leh a, i ka pa'n transfer avang khan. Tichuan Saitualah khanin kum nga ka nih thleng kan awm a, tichuan Aizawlah kan rawn chhuk thle leh a ni. Zirna lam te min han hrilh chhunzawm sel ang, educational qualification eng thleng nge zir, khawi hmunah te nge zir tih kha min hrilh leh sel ang. Aw, pawl khat atangin sawi ta ila, pawl khat atanga pawl sarih hi mais Venghlui ah khianin ka zir a, chuan pawl kua leh pawl sawm, pawl kua leh pawl sawm kha Springfield Republic Vengah khianin ka zir a, chuan pawl 11 leh 12 hi Government Mizo Higher Secondary School atanga chhuak ka ni a, chuan zirtir college ah BCA Ka zir chhunzawm a, tichuan Master hi Loyola College hemi Hyderabad ah hianin ka zir chhuak a ni. Khatia i han hetah Hyderabad atanga zir chhuak i nih a, Hyderabad ah hianin khami i zir chhuah hnu khan hna i thawk tlang nghal nge engtia awm nge ni tih lai kha min sawi zau sak thei ngem? Tikhanin MCA ka zir zawh khanin kum khat er awr kha result nghah chhung leh i han awm thawven hun atan khan ka hmang a, tichuanin vanneih thlak takin Genpact Hei hemi Facebook project hnuaiah hianin ka hna ka hmu a, ka thawk chhunzawm nghal a ni, vawiin ni thlengin. Anih chuanin a rei thawkhat viauin a lang a, Hyderabad ah hianin ti hian kum engzah chiah nge awm ta? Aw, 2075 a rawn chhuk kha kan ni a, vawiin ni thleng hianin kum kua dawn chu ni ve ta. Anih leh Hyderabad awm hi i lo tum sa reng a ni em? Hyderabad awm hi ka tum sa a ni chiah lo a, i kan sar te Master zir kan duh vang khan kan sir te kan berawn a, tah khanin Bangalore leh Hyderabad ah hian inzirna tha e an ti a, chutah chuanin entrance kha kan exam ve hman loh vang khan management quota in kan han bei ve a, tikhanin Aizawl atangin direct admission hmu ang khan kan rawn chhuk a Hyderabad ah hianin chuan a nihna a tirah tak kha chuanin Vasavi Engineering College saw kan rawn bei la saw saw kan admission hmuhna kha a ni hrim hrim ta. Marawh chu examination board khanin vanduai thlak tak khanin kan mark hmuh ho kha an lo han en kual vel khanin an ti tha lo mang e tih vang khanin min lo reject leh ta sia. Tichuanin beidawng deuh khanin Kolkata lamah kan en mai dawn nia kan tih lai khanin kan thianpa pakhat khanin hemi tuna kan zir chhuahna Loyola College ah hianin rawn try ve ula kha rawn ti a, tah chuanin kan rawn try a, vanneih thlak takin kan tling a. Ni lo se chu Hyderabad hi khami tum khan kan bai bai vang vang mai thei ni. Tlangval CK a zirna chanchin ngaihnawm a, kan hriat tawng khanin Tlangval CK hi Master of Computer Application graduate a ni a, khami chungchang kha chu an inzawt thui lutuk lo ang a, kum 2015 atang a ni maw Hyderabad ah te chuan i awm tak. Thlirtute zingah kum 2015 Tlangval CK a hmelhriat tan chuan ka bula thu hi Tlangval CK a ni ta lo mai em aw tih pawh kha in lo ti mai thei a, ani kha chu samsei hnuang thin kha a ni a, khami chungchangah khanin Sam tunah i sam i zuah kha ah i sam hi i zuah tawh ta si lo a, hemi hi i haw chhoh dan vang nge sam zuah chhan te kha i nei reng em tih lai te kha hriat chian a chak awm. Aw ni e, i hei hi sawi duah tur a awm a, i ka zuah tan tirh khanin ka chhungte pawh hianin an a chhan kha an hre lo keimah a mimal ah. a ka lo zuah ve tawp a nih vang khanin i zawhna pawh ka dawng hnem em em a tin i KTP lamah te rawngbawltute kan lo nih bawk avang khan a mawi lo tia min khak tute kha ka tawng nual a tin ka nu leh pa te ngei ngei pawn i samsei chung kha chuanin i lo haw lo mai rawh tih te pawh kha min nei a kha kha a chhan an hriat loh vang kha nia a ni e hei a chhan Dik taka kha i point niin a sawi theiin ka ring a. I Hyderabad ka awm tirh atang khanin ka la haw summer ah chiah hian kan haw thei a, summer a nih hma khan i vanduai thlak takin ka pi i ka pa nu hi i cancer natna avangin a boral a. I khang hun lai khanin i kan exam lai ni vang khan a nat chhoh lai vel te leh A enkawl hun lai awm angah khanin ka enkawl ve thei lo va, chuan i phone call ah pawh khanin kan inbe hlei thei lo a, tawng hlei thei tawh lo a nih vang khan. Chu avang chuanin i ka enkawl thei si lo va, i cancer natna vei te tana ka tih theih awm chhun hi ka ti ve mai loh chuan tih rilru pu khanin ka sam kha ka zuah a, tin a point pahnihna ah chuanin i a kum leh a hospital chu ka sawi lang lo ang a. I hman kumah rei tawh a, pawl 11 12 kan zir lai kha ni daih tawh a, tah chuan kan thianpa pakhat hian min rawn phone a, i naupang pakhat i kum nga mi thisen cancer hi awm a, nitin unit thum pek a ngai a, kan han pe ve dawn maw ni le tih a kan han kal a, tichuan blood bank kan han kal a kan han pe ve tur kha i hello duty te khanin a hei hi chu a beisei awm tawh loh mange pek pawhin awmzia nei tawh lo awmzia nei tawh lo ang a an tih vang khanin Kan pe thei lo va. Kha kha khata min lo chhan dan kha min dengna ang reng lutuk a, a chhungte ni taila ka rilru nat dan tur zawng zawng kan chhut khanin ih eng nge thisen pe thei lo eh dawng thei tho si amarawh chu ih dam rei tawh lo tur ah avanga inpek lo ringawt kha fu lo ka ti em avang ka rilru kha a khawih ang reng lutuk a tichuan ih cancer natna avanga I lo suffer lo tuar te tan khanin ka sam kha ka donate ve thei a ni tih a hnu lawka ka hriat avang khan zuah ve tan kha ka ni ta. I awmzia takah chuanin i cancer tuar te patients te hian sam a tla khawh thin tih chu kan hre vek ang. Khang ho khanin week an mamawh ta i khang kha a process thei company an awm a non profit organization ang chi ho kha khang hnena kan donation ka zuk pek khanin a thlawnin Uit leina tur nei lo ang chi te kha an lo pe ve thin a, chu chu ka ti ve thei tawk nia ka hriat avanga ka sam kha zuah kha ka ni ta a ni. Tlangval CK a sam sei chhan phena sam zuah chhan ngaihnawm tak a lo awm reng mai a, a bengvar thlak chho viau a, khami chungchangah khanin zawhna zawh belh duh chu ka neih chu tikhanin sam chu vawi engzah nge i donate tak tikhan i zuah chhung khan. Aw 2016 atanga zuah kha ka ni ta a, vawi ni thleng hianin vawi thum hi ka zuah tawh a, ka donate tawh a, chuan 2018 ah khanin ka donate hmasa ber a, chu chu i Kerala ah khuan a ni a, Madad Trust tih a ni a, chuan i khat atanga kum hnihna ah tho khanin a zuah chhunga rei vang hianin kum hnih dawn i te zuah lo ngai ta, i chumi chumi hunah chumi Cherian Foundation ni tain ka hria ka hria sual lo chuan tah chuanin i a kum hnihna ah khanin ka pe leh ka pe leh ta chuan a tawpna ti mai teh ang lungthu kim nan Ka tih a khan i kum December i thum khat khanin i Cherian Foundation ah bawk chuanin ka zuk pe leh a ni. Chuan vawi thum sam chu i lo donate reng tawh mai ni a. A ni leh khami donation chungchang kha thlitute zingah pawh hriat chian a mahni sam lo donate duh ve te pawh an awm thei. Khami kha engtin nge khami donation kalkawng kha tawi tawiin min hrilh sak thei ang khawiah nge apply tur a awm nge tih vel lai kha. Ni e, hei hi Mizo thalaite hianin kan la hre lutuk lo maithei hria chu kan awm tawh thoin ka ring a. I Ka donate a ni tih lo hria a, min rawn zawt chiang tam tak te pawh an awm ta. Hemi kawngah hianin ni e hei sam kan han cut mawl tawp a, kan paih leh tawp aiah khanin thil tha tih nan khan kan hmang thei a ni tih kha hria ila ka duh a. Tah chuanin kan enkawl thei dan ti mai ang khami a procedure ah chuan a hmasa berah chemical hman loh tur a ni a. Chuan hemi sam rawng han pek ang chi ang te, sam colour kan tih maw, tih ang chi hi tih loh ni se tih kha a ni a, chuan a minimum length hi 12 inches tur a ni ta, i feet khat a nei chu. Chu chu i a va sei ve te pawh kan lo ti mai thei a, chhan chu a processing ah hianin i cut rual te i khatia han sawngbawl a ngaih dawn avang khanin i a sei ang ang a pek tawp ang kha a ngai dawn a, i minimum inch chu feet 12 inches a nih chu. Tichuanin A dawngsawng thei, a lo dawng thei, hemi a process thei hi non-profit organization hrang hrang an awm a. Keimah ina research ka lo neih chinah chuan Sherian Foundation te emaw The Trust tih ang chi te hi Ka lo pek tawhna thin a nih vang khan ka hriat chian deuh te a ni ta. Tikhan online in anmahni website ah a zir chian thei a, tin keimah ngei pawh hei a hre duh chuan min lo zawt thei ang a. Chuan tikhanin kan sam kha kan cut hnuah khan hemi air tight ah hian air tight bag angah khanin kan thun ang a, tichuanin tikhan sukfai zawh a nih chu. Chuan. Parcel in aw thawn mai kha ni ta a, tikhanin kan phone number leh kan email kan ziak lang bawk anga tikhan an dawn hunah an rawn he call anga emaw email hmang pawn an rawn contact mai dawn ta, tikhanin he appreciation certificate te pawh an pe ve thin bawk a ni. Tlangval CK a sam chungchangah ringawt pawh sawi zui tur a tam em em a, a sam zuah chhan te han sawi a, tikhanin a pi te helai hmuna Hyderabad a awm chhungin a boral chhan tih te kan hria khami Harsatna chungchang vela han sawi chhoh takah chuan Hyderabad i awm chhungin hun rei tak chung helai hmun a awm i ni a, harsatna chi hrang hrang i pal tlang ka ring a, khangah khanin engtin nge harsatna i pal tlang dana engtin nge harsatna te i lo hmachhawn dan tih lai ka hriat a va chak awm ve. Ni e, harsatna hi Hyderabad ka awm hian ka tawk lo chu ka ti ngam lo a, ka tawk ve nasa ang reng a midang a lakah chuanin thil ho teh chu ni maithei a. Ka zirna hi ni e, lehkha thiam thei tak kan ni bik lo a, chuvang chuanin kan zirna kawngah hianin tlemin kan han hnufum deuh a, kan thiante leh kan classmate te lakah te pawh i thenkhat te chu hei vai chu an rilru chak a mathematics ah ringawt pawh hian kan tluk lo em em a, amaherawh chu coding ah te hemi eng nge programming ah kha chuanin tlemin kan advance deuh zawk a, kan zirtirtu te pawh khan an sawi ve thin a, i. Khangah khanin laboratory ah te kan han ziah sak a, exam dawnah te hianin kan ziah ang chiah chiah a, an han execute chang te leh an han tih dik ti mai thei ang maw, execute thei a nih kha chuanin tah te khanin 95 te an han hmu a, keinin 85 kan tih dik thlap pawn a inang reng ah pawh khanin 85 kan han hmu bik a, khangah te khanin rilru te a na ve vawng vawng thin a, tin chumi bakah chuanin hnathawhna kawng ah lo sawi dawn ta ila. I kan kan hna ka kan hna hmuh kha i ka join lawk thei lo a, ka hming chhe te hemi ka hming tir CK tih vang ringawt khanin kan join lawk thei lo a chhan chu i hei tun ang laiah chuanin engkim digitalize a lo ni tawh ta character pahnih leka kha an pawm thei lo a ni chuvang chuanin i khami problem avang khanin Indian passport te kha an siam a khatiang nuaih karah khanin i thla thum hnuah ka join ve thei hram a ni a, chu chu ka harsatna tawh eh a tira ka harsatna tawh lian ber te zinga mi nia hna hna a bikin hna chungchangah phei chuanin a stressful ve em em a. Ni e, mahse harsatna hi chu a lo pal tlang chho ve thei mai zel Pathian zarah tawngtaina te kan han eh tawngtaina te nena han beih chuan eh kan engtin tin emaw ni Pathian khawngaihna zarah kan han pal tlang chho ve thei mai zel e. Ni e, Hlasiamtu chuanin hun harsa leh hun khirh ber chu zinkawng ngaihnawm a chang thin an ti a, tlangval CK a zinkawngah pawh khanin khang ti kha a ti ngaihnawm tu te a ni daih zawk tawh ang a ti rawh tunah chuanin. A teh reng mai. Umm, chuan a ni leh Hyderabad helai hmunah hianin kum 2015 atanga rawn awm tawh i ni a, chuvang chuan chanchin i ngah viau ni ten kan lo hria a, engtin nge khamiah khanin hriat reng tlak i most memorable experience min hrilh thei em i rawn chhuk hlim te chuan terrorist Tura rawn chhuk thla ang deuh te khanin i thang ni ten kan lo hria a, kha te kha dik reng em tih kha min han sawi chau zak ta che. Umm ni e, kha kha a nuihzathlak lamah a lak theihin ka ring a, i Hyderabad kan kal kan rawn kal dawn hianin Mizoram chhuahsan ngai lo kan ni ta, kan thian ho heta rawn chhuk tum MCA zir tum a rawn kal te kha i kha vang khanin kan chhungte hianin min ngaihtuah lutuk a, engkim kha i zin chhuak ngai lo e. Zin chhuak ngai lo, na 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 kha chu hei eng eng emaw ni kha min ken tir a, tin min ken tir hnem khawp mai, bungbel dek chi cooker thlengin khatiang zawng zawng kha min ken tir a, chuan Hyderabad kan rawn train train training kan rawn kal a, khami tum khan i Hyderabad station kan rawn thlen kha August ni 14 a ni a, August ni 15 chu kan hriat angin Independence Day a lo ni ta, chuan Security a tight em em a ni, khawi station ah pawh khanin kha hun lai ka chuan. Chuan tikhanin Hyderabad kan rawn thleng rawih kha eng nge kan hmel lo danglam nen kan bungrua lo kan bag ah kha kan bawr ropui sia paite sumdawng ang deuh khan chuvang chuanin min lo check ve chhin kha kan thil ah ho kha min rawn Check thuk ta tur tur ti mai teng a tir ber an rawn check ah kha chuanin ih mak deuh maiin ih ka pa hian chem min lo pai tir a, kha te kha engtin nge Guwahati atanga ih train a rawn kal kan nei ta, Guwahati ah khan engtin nge an man loh theih tih kha ka hre lo a keipawn ih kha kha anmahni khanin police te khanin min han zawt a. Anmahni police point of view tang pawh khanin ih thil sual tih tum kha kan ang dawn hrim hrim a, a chhan chu Guwahati ah khanin ih engtinge kha chem kha i rawn rel ruk theih tiang zawng khan min zawn tawh bawk si a, security khan min lo man sak seng chuanin ih kan rawn keng lo ni mai tur kha a nia. Kha vang khanin min rinhlelhna kha a sang khawp mai a, a zual nasa khawp mai a tikhanin ih kan bungrua zawng zawng kha min lip se sak ta a. I kan thianpa pakhat Freddy-a hianin a computer hi a keng thla a, a khawl pui zawng zawng ang kha. Tikhanin i hemi SMPS, PSU kan ti mai ta, i SMPS hi kan hriat nge hrui hei a ngah em hi maw, rawng chi hrang hrang ang chi ang kha. I an constable pakhat khanin e hei sir i nge bomb siamna tur va ang ve kha a ti a. Chuan an alert vek tawh a ni kha khang hun lai kha chuanin tikhanin an han la hrang phawt a tikhan kan bung bel zawng zawng kha an theh darh a ni hei kan cooker te kan dekchi te ho kha maw thir bel thleng kan keng kan tih tawh kha hei an theh darh a tikhanin a hnuah khan an hai zel an hai zel a chawhmeh khan rawn hai thleng ta kan chawhmeh karah khanin an thur rep hi lo awm a kan chhungte an inpai tir an thur rep kha hei vai ho chuanin an hre ve lo ta leh bakah vai vai tawngin Ka hre lo hrim hrim ta, English pawn ka hre chiah lo ta. Hei ganja an rawn pai tel tlat mai an ti a, tikhan case kha a rip chho tial tial a, tikhan mang ang khawp mai a, lum ropui sia. Tikhanin ih eng nge vai tawng kha kan thiam chiang lo a keimahni pawh khanin English khan an biak thei lo a, an biak thei lo, min be duh lo lui pawh ni maithei a chhan chu arsi pahnih te khan bel ve tho a thenkhat khan an tawng duh lo hrim hrim ta. Telugu kha keini tan Vawikhat kalna thiam thu awm bawk si lo a, tikhanin kan mang ang bawk si a, ih media hei an rawn kal min rawn hual thup a nia, an tam lutuk media kha hei camera lian pui pui dar an put ang chi torch light in min rawn chhun pawp, ih tikhan news collect na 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 kha chu tikhanin an an police te zinga lal ber ti mai te ang SI a nih ka ring a, kha khanin ih min han din tlar tir a, eng nge media hmaah khanin. Tikhanin report te kha pe vel a, kan theih ang tawk khan English kha chuan kan han explain ve a, hei zirlai tura rawn lehkha zir tur rawn kal kan ni a, chutiang khatiang chu kan ni a kan ti a, anni kha chuanin thil sual tih tum angah khanin min ngai tlat tawh a, ih kha kha kan mang ang khawp mai a, kan mittui ka mittui te kha tla deuh pur tawh kan tawngtai ta, chu chu chuta tawngtaina chhanna kha Dawn ran ber te zinga mi ni hial a ka hriat chu ka thiante khan an hnenah kha chuan ka share lem lo ta, amaherawh chu tun hnu ka ngaihtuah ka ngaihtuah let a, ih Pathian min lo hruaina dan hi lo va han mak em tih ka ngaihtuah chhuahna a ni ta. Tah chuan puitu kan nei lova Hyderabad a ih kan rawn contact a te hi kan senior tur te a ni ta, an ni khan chinchang an hre em em vak bawk si lova, chuvang chuan han biak pawh a han englo tur kha kan hre lo a ni, kan bang bo khawp mai a. Tah khanin ka tawngtai ta. Ih ka tawngtai hnu minute liam minute pawh liam lo ang tah khanin ih tumah khanin min rawn pui bawm tawh bawk si lo a tah chuanin Punjabi pakhat putar tawh hi rawn kal a chu chuanin ih sap tawng a rawn thiam hlauh a kha kha khanin min rawn bia a tikhan kan harsatna te kha ih min rawn hriatthiam pui ta tikhan a explain ta a ni police te bulah khan chuan I ni lo seng chuanin police station a kal vang vang tawh tur kan ni a tikhanin kan Aadhaar te khan la kan ID zawng zawng te kha chuan i tikhanin eh police te khanin chem te hetiang ang kan thil man ho hi chu kan pe let thei lovang cheu tikhan chhuak nal nal rawh u min ti a train station atang khan a theh chhuah tak meuh khan min theh chhuak a ni chuan auto pawh khan min phur duh lova kha hunlai khanin Min hlau ka ti dawn nge? Aw, han mitthla pawn terrorist chu in ang dawn viau anih chu tih a. Tum kha kan hmel a lo danglam bawk sia anmahni vai lakah chuan tikhanin auto pakhat khanin min rawn pick up ta mahse kha pawh kha a tuka kan hriat leh danah chuanin cheng sawm riat vel a thlen theihna khan za engzah nge cheng za riat bawr vel khan min lo phur thleng hram kha a lo ni a tikhanin a tuk Kha pawn pawh kan chhuak ngam lo, kan senior te inah kan thleng ta maw tah chuan hei a tuk ah khan pawnah pawh kan chhuak ngam lo. I August 15 a ni ta chu chu Hyderabad Mizo Association ina Freshers Day kan hman hun kha a ni ta. Chutah tak ngial pawh chuan kan kal ngam lo a, pawn kan chhuak ngam lo, nilengin kan hmu a. Chuan i kha kha vel kha a ni ta chuan chulai thleng chu. In rawn suk hlim atang tawh hrim hrim khanin chanchin ngaihnawm ang zawng khanin Rawn hriat reng tlak ang tur khan in rawn tawng thla mawlh mawlh nghal chho mai ni maw? Kan tawng nghal mawlh mawlh mai ni. Aw Pathian min hruai dan hi mak khawp. In rawn chhuk thlak dan ringawt pawh kha a kawng a bim boh in a chhuk chho hle niin. a lang nghal mai a, khami i terrorist anga i thang dan tak lai kha chhiat chian a va chak awm ve. Ni e, kha kha terrorist tih a rawn lan chhuah chiah dana kha chu i Loyola College a kan luh tan tirh khanin i first semester kan kal ta. Tah chuanin kan classmate pakhat a hming pawh Santosh a nia, phawk deuh mai, tawng duh deuh mai, hei mi va zah pah em em nei lo ang chi A rilru a awm sawi pawp pawp chiang kha nia a nia, kha pa khan in a rawn se. Nangni ho hi hmuh tawhna chu ka nei news velah ih eng emaw ni thil tha lo ti ti velin a ning ka hria terrorist tih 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 vel kha a rawn sawi chhuak a maw. Tah chuanin amah pawh ih khami kan back story kha kan la hrilh lo hrim hrim a, a la hre lo bawk a. Chuan tikhanin kan nuih kha za ang reng reuh lutuk a tak tak a nih kha kan ring chiah lo a tichuanin a rawn sawi khatia a rawn sawi chhuah takah chuanin kan ngaih kha tha chiah lo a. Chuan kan sawi ta kha mi back story hem hetah thil thleng dan vel a kha. Tichuanin local news TV ah hian chhuah a, newspaper ah hian chhuah tih vel kha chu ka va hre si se tawh lo a, amaherawh chu engtin emaw tak chuan chhuah dan an lo nei ngei ni tih chu chiang ta reng ta ni chu. Thawmhnaw ngaihtuah hianin a nuihza thlak zah thlak ang reng leh bawk si a, thawmhnaw ngaihnawm a ni. Thawmhnaw ngaihnawm tikhan an chang chho zel a, terrorist a nih loh zia chu ti hianin CK a tlangval CK chu kan hre chho zel chu a ni a. Khami i sawina engah khanin ram pawna phai lama awm turte tana thu chah duh emaw eng emawni han sawi duhin a em chu mi in experience atang khan? Aw ni e, umm Mizoram pawn kan kal dawn reng reng hianin i kan kalna turte hi pel chiang hmasa ila ka ti a, kan hmelhriat hmelhriat emaw chhungte kan lo nei nih chuan a tha lutuk a, chutiang a nih loh a keimahni ang bawk a i hmelhriat nei lo i kal chhuak mawl tawp ang chi kha a fu lo hle in ka hria keini hun lai khanin i Kan Welfare Association hruaitute emaw i hmelhriat te pangngai takin zuk nei ta ang ilang chuan khatiang buaina kha kan pumpelh tur a nia. Heng i Hyderabad ah pawh hei i Pu Vana te, Pu Chungnunga te pawh railway lampanga thawk an ni ta. Khang te kha lo lo hre hmasa an ila khatiang em em khanin harsatna kha kan tawkin ka ring lo a. Khang hunlai khan anni pawh Mizo Welfare lamah te pawh i enge mi pawimawh tak an lo ni tawh sa hrim hrim ta. Chuan khatiang kawngah khanin Va dai thawk lo a, dai hma deuh a, hetiang tlem a research lo neih kha tha ka ti keimah chuan. Hai awm tur te tan, lo la awm tur te tan a hriat tur pawimawh tak mai chu mah kan awmna tur hmun lo bel chiang hmasa ila tin Mizo awmsa te va ruat hmasak thin kha a finthlak a ni tih kan hre thei dawn a ni tun atang khan. Ani leh Kohhran leh khawtlang lamah lut ta ila tunah hianin Kohhran leh khawtlangah hianin nihna Enge i chelh mek leh i chelh tawh te kha aw leng vek turah ngai ila. Aw ahh 2017 Christian Thalai Pawl Hyderabad Branch a rawn din khanin ih Branch Committee a ruat nghal kha kan ka ni a, chuan ih tikhanin Pathian khawngaihna zarah leh hruaitute duhsakna zarah khanin OB te kan rawn ni chho a, ih Assistant Secretary te Finance Secretary leh tunah ka chhuahsan tur Assistant Leader nihna thlengin Ka rawn chelh chho a nia, chu chu Kohhran leh KTPP ka lo ni ta ang se. Tin, HMA, Hyderabad Mizo Association ah hianin Executive Committee member kha ka ni hmasa a, ka ni phawt a. Chuan chumi zawhah Sports Secretary te, Information Secretary vawiin thleng hian ka ni a, ka chhuah dawn thleng hianin Information Secretary hi ka ni rei khawp mai. Aw chu chu a ni deuh mai ka nihna chelh chinah chuan. KGP bikah khan han lut aila tlangval CK hi Hyderabad Branch KGP dintute zing ami a ni a, tunah hei Assistant Leader in min chhuahsan dawn a ni a, engtin nge khami bul tan dan awm lo ata awmah Branch KGP han din te chu thil awl ai tak tur a ni lo turah khan ngai ringawt a, khami kha a huphurh awm em? Tin engtin nge khami Branch Committee a i rawn lut chhoh dan a, engtin nge i awm tih zawng zawng te kha i han hrilh ta che. He Aizawl atanga kan rawn chhuk khanin Mizoram lamah khanin hei mahni veng chhungah te kan inhmang tam hman lo va, i experience han nei tur khanin leh enge KTP kalphung tih te khatiang kha engmah kan la hre bik lo va, hetah kan rawn chhuk a, i enge Pathian hruaina a ni mai ang chu min han ruat ve bawk si a, i tling lo chung chung khanin tikhanin mahni insitna te pawh an la duh em em a, khang hunlai khanin chutiangin Enge Kohhran lam leh i Pathian thu lamah pawh kan lut thuk em em bik lo va, mi pangngai ve mai awm ve satliah ang mai kha kan ni a, tin nihna kha min lo phuar ve bawk nen khanin i kan thil enge thil sual kan va ti a chu ka ti chuang lo a, amaherawh chu i fel deuh hianin Pathian thu hi a awi lo ve thei ni. Ka hmu lai khan chutiangin Pathian thu leh tih lampang kha kan awn em em lo va, tikhanin enge insit tak chung khanin kan han rawng te kha kan han bawl chho ve a. A tirah chuan mi kan tlem a, kan tam lo bawk a, ih member pawh kha mahni inkawm hlim tawk lek ang hi kan ni thin a. Tikhanin phak ang tawk tawk khanin ih kan pastor kha hun lai khanin Pu Billy-a a nia, ani kaihhruaina hnuaiah KTP in rel pawl dan te kan han hria a, ih committee kalphung te ih eng nge KTP ina eng nge a thil tum te hetah KTP ina rawngbawlna ke pen dan tur zawng zawng kha a inzir tak meuhin hetah hianin ka inzir chhuahna ni vein ka hria a, chu chu ih phak ang angin Rawng kan bawl chho ve a ni. Tan chuan KGP tangkai dawn hle ni maw in zir puitlinna kawngah pawh. Teh reng mai. Kum naupang te niin Mizoram pawnah ti hianin hna thawkin i awm a, i awmna hmun hetah helai hmun Hyderabad-ah Kohhran leh khawtlangah theih ang tawkin in hmang chho a, hemi hi Mizoram pawna awmte tan Kohhran leh khawtlang a inhman mahni awmna tur mahni awmna hmun theuha Kohhran leh khawtlang a inhman pawimawhna nangma tawn hriat atang te pawn A ni thei eng chu chu min han sai min han sawi sak sak ta che. Aw ni e. I keini kha sawi leh ta thin ila graduate hnua i heta master rawn zir tur kha kan ni ta. Kan graduate hun lai ang khan i KTP ah duh tawk chuan kan inhmang hman ngei a, amaherawh chu i midangte han tana han chah ve duh kan nei a chu i heng laia lehkha zir tur A bikin hnathawk chu lo dah tha ta ila, lehkha zir tur tam zawk a hi chu pawl 12 pass zo hlim i bachelor rawn zir tur te an ni nawk hlawm ta a, tunah te pawh hian an la ni mek zel ta. Khangah khanin pawl 12 leh pawl 11 an nih lai kha chuan Mizoram chhungah kha chuanin enge i Kohhran leh khawtlanga han inhman vak kha a la hun chiah lo maithei a, hun tawh maithei bawk a. Amaherawh chu mi tam zawk chuan la inhmang lo ngei dawn a, tah chuanin Kohhran i India ram state hrang hrangah te pawh hei kan Kohhran te a rawn ding chho pheuh pheuh tawh a, a rawn ding mek zel bawk a. Tah hianin inhman a tha ka ti em em na chhan chu i he hetah i bachelor rawn zirin engmah Mizorama inhmang hman lo a rawn chhuk an ni a, Kohhran kalphung te, KTP kalphung te leh kaihhruai dan te Khatiang zawng zawng an inzir chhuahna keimah ang tho khanin an neih ve phah dawn niin ka hria kha ka tha ka ti em em a kha nikum November ah khanin India ram khawpui KGP meet vawi khatna kha Delhi ah kan nei a kan zuk kal ve nghe nghe a tate khanin inkhawm ngai miah lo te leh i enge khatiang la chhim ngai lo inkhawmpui pawh la chhim ngai lo te pawh kha an rawn kal thin a tin Presbyterian Kohhran ni chauh chauh lo pawh Kohhran hrang hrang atanga rawn kal khawm te pawh an awm niin kan lo hria. Tih te kha i a nghawng a nei thui em em a, KTP in relbawl dan zawng zawng leh aw khatiang zawng zawng hriat phah nana an lo hman theihna tur a nih vang khanin kei chu i keimah min hmang ngei dan ti leh ta fo ila tah hanin i Kohhrana inhman hram hram a bikin Mizoram pawn nu leh pa te hmuh phak loah kan awm tawh a, duh tawkin kan awm thei ngei mai amaherawh chu Kohhran kan belh tlat chuanin Thil sual tam tak kan tih theihna tur lakah khan min veng ve tlatin ka hria chu chu tha ka ti. Dik khawp mai. Tikhanin KGP kha han thlur bing chho ta ila, KGP hi Mizoram pawn ah pawh Mizoram chhung chu sawi lo a lengah ngai ta ila, Mizoram pawn ah pawh nghawng lian tak nei niin kan hria. Hemi hi thalai te tan hianin enge a pawimawhna ni a hriat a, enge KGP hian nghawng a lo nei zau reng em tih kha. Aw, tuna ka sawi ang deuh khan nghawng a nei zau khawp. In ka hria a, i member hnumhnaih chungchangah te pawh i Mizoram lam atanga i Mizoram chhunga lehkha zir tan kha chuanin inhman ngei ngei kha a lo ngai ang tluk a lo ni ta Kohhran leh khawtlangah te pawh. Hengah chuan Kohhran din lohna example ah Kohhran din lohna te pawh i Christian Fellowship te pawh a lo awm ta. Khatiangah te pawh khan in va inhman hram hram a tha a. I keini pawh kan awm tirah kha chuanin Kohhran a la ding lo a, Sangi Sawmpanga pawh velah khanin kan senior te kha chutianga inkhawm peih em em khan lo ni si lo a, i ka tawng mai lo ni lo se, i an lo i inkhawmna hmun kha min kawm hmuak keimahnin kan va inkhawm thur kha a ni ta. Tiangah khanin i kan senior te min kahhruaitu tur te an lo awm bawk si lo a, chuanin mahnia enge Pathian hnaih ve theih hram hram tur chance kan zawn ve kha a ngai a, chuan chu chu i A bikin Kristian thalai pawh a lo din tawhna ah chuanin i eng ang member pawh ni ila Kohhran hrang hrang atang pawn a inkhawm theih vek a ni, i member pawh nih theih vek a ni. Chuan i a nghawng chungchangah kha chuan ni e nghawng nghawng a nei lian viau in ka hria, sawi vak ngaihna ka hre lo in chuan kha mi chungchangah chuan thui taka han sawi theih ka nei em em lo. Theih ang tawka mahni phak ang tawk leh theih ang tawka Kohhran a nih loh pawh Pathian lama aw khatiang anga inhman hram hram kha a pawimawh zia kan hmu awm e. Rawngbawlna lamah khan han lut ailo, rawngbawlna hmanrua hrang hrang kan nei ta a, heti hianin ringtute chuanin tunlaia hei rawngbawlna lar tak pakhat kan khawvel changkanna nena rawn kal dun chho inkawp rem fu em em tur inkawp rem fu chiah lo te pawh kan ti thei ang. Hemi social media chungchang hi sawi zau a chak awm a, hei kan branch ah phei chuanin tlangval CK hi kan khawl lampanga Khawih tu pa ber a ni a, hetiang min awm bo san dawn a, hmun ruak pawh zau dawn hle niin ka hria a. Hemi rawngbawlna leh social media hi eng nge kal kawp dun thei a ni tih in hria em? Social media hianin rawngbawlna a nghawng nei niin hria em? Teh reng mai hei hi a pawimawh khawp mai a, lockdown lai kha sawi kai ta daih ila, lockdown lai khan kan inkhawm thei lo nge? Khata kan inkhawm theihna leh Pathian biak ho theihna kan neih awm chhun chu online kha a ni mai ta, online a inkhawm Zoom kal tlang ten Google Meet chungchang Google Meet te pawh kan hmang ta tho a na chuan Kha kha i social media ah chuan a khung len theih tho in ka ring a, tin YouTube te pawh kan nei a, Instagram te pawh KTP in kan nei a, Instagram te pawh phei chu KTP keimahni branch khanin Evangelical Cell Sub Committee te kaihhruaina in online devotion kha kan nei thin a. Kha te kha inkhawm thei lo kan nih miau avang khanin inkhawm hram hram duhna rilru nei te tan kha chuanin hlawk thlak tak a kan hman tlan theihna a ni a, a hlu ka ti em em a. Tin hei kan hriat angin vawinia pawh ih YouTube kal tlangin hei information and information and publicity sub committee te hma lakna in hei vawinia te pawh KGP inleng te kan han nei chho thei a ni a, hei te pawh hi hmasawnna I ropui tak a niin ka hria. I keima mimal ngaihtuahna ah phei chuanin ka ngaihtuah thleng pha lo hrim hrim a ni. Kan hruaitute i an ngaihtuahna tha ka ti a. Hei pawh hianin rawngbawlna a tawh a, a zau zawk i a thlen ngeiin ka ring a ni. Hma kan sawn viau i tih a ni leh hmasawnna tur awm zel niin i hria em hemi chungchangah hian? Hmasawnna tur hi aw a la awm zel Turah ka ngai a, i enge member tha zawk te leh hruaitu tha zawk te rawn kal zel ang a, a hlui te kan chhuak zel ang a, helai Hyderabad te pawh i kan lut chhuak reng a, chuti chutiang a nih ang bawk chuanin idea nei tha zawk te pawh rawn lut chho zel ang a, hmasawnna tur tam tak te pawh a la awm chho zel turah ka ngai hei hma pawh kan sawn tawh viau in ka hria tunah chuan. Rawngbawlna han sawi takah chuanin hemi rawngbawlna bikah hianin Bible chang han innghahna emaw, kumin atana chang thlanna ni emaw Rilru a vawng reng in em Bible changah hian? Bible chang hi innghahna ang hi ka nei nual a, kan en thuak thuak anga i a hmasa berah chuanin thufing te ka chhiar chhuak lawk anga thufing te bung thum changa atanga chang ruk i thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna ah innghat suh, i kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu kawh hmu zel ang che. Tih lai hi i kan sawi zau lawk ang a, hei hi i thawk khat lai khanin hna ka thawh lai ti mai teh ang, i stress ka stress ve nasa lutuk a, i enge keimah khanin thil han tih nawm lohna te ka thil nuam tih thin nuam han tih lohna te a chhan em em va hriat si loh ang chiah ka nei ve nasa a, hna te ka tui lo a tikhanin inkhawm te kha ka peih lo rawih thin a nia, amaherawhchu i. A hminga rawngbawltu hemi KTP lam pangah te hruaitute lo nih ve bawk si ah khan a mawi bawk si lo a, i hlim lo deuh khanin hlim loh na em em han sawi tur kha ka nei chu ruang marawh chu hlim loh ve tawp na ang kha a awm ve a ni, keimah lo pawh midang tak tak midang tam takin an nei ve tho ka ring a, kha hun lai khanin i break ka mamawh a nih hi ka ti a, tikhanin chawlh ka dil a ka chhuak vang vang a sawtah Warangal. Hyderabad atang chuan kilometer 140 emaw 150 bawr vel a nih ka ring a, tah hian keimahin ih ka va ride a, chuan tah chuan kar khat hun ka va hmang a, chutah chuanin tuna kan chhiar chhuah ang chiah ka thil va zawn kha ka hmuhin ka hria a ni khalai hmunah khanin a chhan chu khata ih ka inkhalh chhuak tur kan in atanga ka chhuak tur hi ih tawngtai pawh kha ka tawngtai tha peih lo a ni chuan. Zep loh chuan ka tawngtai loin ka chhuak ti hial teh ang. Tunah chuanin nitin a ka inkhalh chhuah dawn apiang hian ka tawngtai ziah khawiah pawh ka lo khawp mai. Kha hun lai khanin ka tawngtai duh lova ka chhuak mawl ve tawp a ni. Tikhanin ka bike kha a sawp euh euh mai a, a ke hemi enge a tyre hi puncture ang deuh hianin a ke hnung kha a sawi euh euh a tikhan ka check a, a puncture bawk si lo a chuan a in shake euh euh a tikhanin Kilometre 140 chu ka tlan thleng a, ka ngaihṭha lo khanin Suzuki ho servicing centre ah khan ka tlan lut a, ka check tir a, chuan a tukah rawn lang rawn tia tukah ka va lang kha a wheel bearing a ke hnung zawk a wheel bearing hi a lo keh vek mai a, pakhat chiah kha keh lo lo awm a min entir nghe nghe a, thla ka lo la chiah lo a, tah chuanin Ka hlau leh hnuhnawh ang reng. Engtinge helai hi rawn thlen thei khawi tang ilo kal an ti Hyderabad tangin ka rawn lawng ran a ka ti a. A mak khan ti lut tuk a ni keipawn a khatiang khan a hlauhawm a ni tih kha hria ila chu ka tlan thui bik ka ring lo a. Tikhanin an mechanic pakhat khanin Christian ve tho nia ka pa. I Christian i nem min ti a, aw ni e ka ti a. I elo hei i wheel bearing ke hi. Engtin nge rawn tlan thlen theih ka hre lo a, veng tui nei ni hi min ti tawp a ni ta. Tah chuanin ka inngaihtuah harh zawk mai a, chuan ka tawngtai tha peih lo a, kan tawngtai leh hluk lo a, khatia enge a hlauhawmzia ka hriat tak chuan ka hmul thi leh kha a ding a, chhan chu ka kalkawng zawng zawng ka ngaihtuah khan vengtu kha ka lo nei tak tak a ni dawn hi a tihna rilru ka nei a, chhan chu motor lian a tam ropui sia, vawikhat han Ka tek zeuh sek chuanin enge chhe ber han hrilhna tur tam tak te kha a awm a. Chung kawngah chuanin hei Pathian hianin min lo va han veng nasa tak em tih kha ih ka rilru a rawn lang lian a tikhanin hlim deuhin ka haw a kha kha chu ih mi ka la share lo khami chungchang kha chu ih elo branch ah KTP inkhawmah te ka la share ang ka ti a amaherawhchu share loin ka tah tluan ta tunah ka sawi chhuak ta. Ngaihnawm khawp mai tuna ka rilru lo lang chu. Enge sap hla Jesus takes the wheel tih te pawh kha i nunah a thleng dik ang tih te pawn a lang a, khami a stress in relief a nang pawh mihring ve tho a ni a, rilru chauh chang leh khami vela i sawina enga zawhna kan zawh tel kan zeh tel duh pakhat chu hei thalai awmkhawm te kan nia, thalai inkawm te kan nia, thalai a tam zawk ten min lo thlir dawn turah kan ngai bawk a. Hetah hianin tunlai thalai te zinga kan problem lian ber kan harsatna lian ber chu mental health chungchang hi a ni a, hemi rilru hriselna chungchangah hianin Mimal emaw, khawtlang emaw, kohhran emaw tih tur kan nei, tih tur kan nei niin i hriam hemi keimahni rilru lam harsatna sut kian nan emaw, hemi mental health hrim hrim hemi problem tih kian nan tih zia awm nan hian. Nge hei hi topic lian tak niin ka hria i kan hnathawhna atangin han sawi kai ta daih ila tunah ka thawk tawh ka bang tawh tho a, a pawi lo turah ka ngai i hemi kan thawhna hi Genpact Facebook project Hei Facebook project khawiah thawk te kan ni ta. Tah chuanin suicide and suicide and self injury ah hianin ih keimah hi specialist anga ih awm ka ni ta. A bikin live videos te hemi Instagram leh Facebook a live videos tih ang chi te khawih tu te hi kan ni deuh ber a. Chuta ka hmuh ka case nitin a ka case tawn hnem ber hi Mahni intihlum chungchang te, nun beidawn avanga mahni intihlum te leh hemi self injury kan tih mai ta hetiang an kut te hian an ban te hian an zai thi nasa a ni chu chu kan hre vek tho in ka ring. Kha kha Mizo te ngei ngei pawh hi case dun ka nei hnem a ni. A then chu private account lo private account pawn an IG kha lo dah pawh ni se kan thei vek tho a. Kha kha Ka hmuh leh ka hriat phak chinah chuan Mizo thalai te ah pawh hian a tam niin ka hria a. Chuta ih mahni ina kan awareness ang pawh kan ih kan tih theih awm kan tih theih nia ka hriat chu ka hre thui hetiang lama mithiam kan nih loh vang hian keimah mimal ngaihdanah chuanin ih mahni a awm tam loh te thil ngaihtuah over thinking kan tih ang chi te pawh a nia thil ngaihtuah mut mut ang chi te hi ching lo ila tawngtai na hianin thil a ti thei lo kan ti mai thei a. Eng nge a ring lo na nana tan chuan thil a ti thei lo pawh a ni maithei a, amaherawh chu ring tak chunga tawngtai hi chuanin eng nge thil a ti thei dawn lutuk a ni tih pawh kha Bible ah te pawh chhiar tur tam tak a awm ka hria. Tiang kawngah khanin ih mahnia awm tam lova ih eng nge va socialize tum hram hram a harsa ang tih chu ka ring ve thuak hi mah socialize tum hram hram te emaw ih kan comfort na ih tute emaw ni ber hnena kan harsatna thlen te tawng chhuah hianin hei An insawi thaw te. A thawl ve hawk thei a ni. Khatiang ah khanin kan mirin zawngte hnenah kha chuan thil hi sawi hreh lo ila ih kan harsatna kha min lo sut kian sak thei kher lo mai thei a, mahni chu a thawl ve hawk thei a ni. Kha kawngah khanin mahnia ih sut tum mai lo kha, mahnia fight tum mai lo kha. A lo dawngsawng tu tan pawh ngaithla tu tha lo nih te kha te pawimawh dawn khawp mai. Tangkaiin ka hria. Tin ih midang hei khatiang va tawk ve kher lo te khanin kan va kher ve theih. Na kawng te pawh a awm mai thei a, ih entir nan ih nun beidawn avanga ih mahni nun lak nunna lak tum te pawh an lo awm thei a, khang kawngah khanin awareness nasa zawkin KTP kal tlang pawn social media kal tlang pawn kan nei theiin ka hria chhan chu ih example ah ih kei hi nun beidawng tak mahni nunna pawh lak duh hial khawp a beidawng pawh beidawng lo ni ta ang ila ka hun hman tamna chu keimahin ka lo hmang mai thei room ah mahni in ka awm anga thil ka ngaihtuah mut mut mai thei chutah tak chuanin ka Ka interact hmasak ber leh ka interact tam ber chu phone a ni ta a ni. Ih phone hi tun ang lai chuanin hmang lo leh nei lo mang pawh kan awm tawh lo ang a, tah chuanin kan khawih hnem ber tur chu social media a ni tho. Ih video te pawh a ni tho mai thei, hla ang pawh a ni thei tho. Ih Instagram te pawh ih tha laiah phei chuanin a tla na tawh ta. Ih Instagram atang te pawn ih eng nge awareness kha kan lo ih entir nan example ah KTP ang zawng panin khami awareness kha video tawi te lo nei pawh ni la, kha kha an lo hmu fu ni chuan mahni a impact eng emaw ni kha a nei dawn a ni. Chu chu I a thlen chin tur va hre lo mai la khatiang kawng kha ah khanin awareness tam thei ang ber a kan inpek kha tha in ka hria. Kan lo inbeng tawn thei ang. Mi pakhat tu emaw ni ina a lo hmuh fuh hlauh a, damna a lo chhar emaw i a nunna a lo him phah kha chuanin a tha hrim hrim, a hlawk kan hlawk tawh hrim hrim. Ni khawp mai, a sawiin eng atang khanin mi tin ten tih theih leh tih tur kan nei ve niin ka hria a, zawhna a tawp lamah te kan han inzawt tawh mai ang a. Hemi welfare chungchang, Mizo welfare chungchang hetah helai hmunah chuan Hyderabad Mizo Association kan nei a. Hemi hi eng nge Mizo te tan hian a pawimawhna nia i hriat leh hemi chungchanga eng nge Mizo welfare hi ram pawna Mizo awm te tan hian a tangkai zia kha i hriat hnem tawh ka ring a, helai hmun a lo awm in a tawp ang a, khami kha tawi tawiin han sawi zau sak ta che. Nia hei engvangin nge Mizoram pawnah hianin welfare hi a din zel ka tih Zawhna angin lo inzawt ta ila, a din zel a chhan chu Mizo te community khaikhawmtu leh Mizo awm ang ang te kan inpawh tlana tur atan a din ang kha a ni mai ta. Chung chungah chuanin a pawl thil tum te pawh hi chi hrang hrang a awm ve bawk ang a, chutah chuanin a khaikhawm theih dan tur ber chu Mizo Mahni hnampui ngei te ina harsatna an tawhna kawngah te intanpui tawm theihna tur te leh kan Mizo hemi kan culture vawn him chungchangah te ih khangkawng hrang hrangah te aw zirlaiah te zirlai lehkha zir tur rawn chhuk buaipui chungchangah te pawh khatiang ih te neuh neuh thleng pawh khan a ni a ni thei ang a, tin thihna chungchangah te pawh ih kan mihring kan nia kan thih hun tur kan hre lova khawiah pawh awm ila thi thei vek kan ni ta tih palh thil thu emaw pengkhat leka thi thei kan nih vang khanin khangkawngah khanin ih Mizo welfare kan pel a, Mizo welfare in min recognise kha chuan, min hriat kha chuanin leh hmelhriat te a kal tlang pawh kan lo hria nih chuan Mizo welfare te khanin i engkim min buaipui theih a vai vai chuanin min buaipui thei kher lo mai thei a, amaherawh chu Mizo kan society a Mizorama yma kan neih ang khi kan chhawm nun theihna a nih miau avangin welfare hi khawi hmunah pawh awm ila Mizo welfare association kan tih ang chi hi belh hram hram a inziah luh hram hram tha ka ti kei chu. Pawimawh khawp mai. Mizo te chu intranpui a, inlawm a, intuarpui tawn thin kan nia, chuvang chuanin ram pawna awm kan nih kha chuanin kan awmna hmun theuh Mizo welfare zawm kha a sual loh zia kan hre thei awm e. Kan inkawmna chu tikhan kan lo duh tawk tawh ang a, a tawp nan tlangval CK a a sawi duh zawng emaw, a vei zawng emaw share duh a neih hrim hrim te nih turin lo sawm ang u. Aw, a sawi duh zawng kha chu ka sawi teuh tawhin ka hria, share Tur han sawi zau duh pakhat sawi zau tih la aw han share ve duh pakhat ka neih chu hei helai Pathian thu thu hriltu bung 11 chang kua thalaite hnena thu rawn thalaite u in that lai chen ula in la naupiang in la naupan viau lai hian tum rawh u in thinlung duh zawng chu zawm ula in mitin a hmuh chak zawng nen chuan amaherawh chu Amaherawh chu chungah chuan Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang che u. Engmah eng to nei suh ula, in pangtina tu awm hek suh se, in that lai hun a rei dawn lo. Tih lai hi kan rawn chhiar chhuah deuh kher nachhan chu kan hei thalai kan ni ta, thalai te hianin kan duh ang zawng chu kan ti thei ngei mai. Amaherawh chu Pathian duh dan ang zawng a ni em tih kha kan chhut ve hi tha in ka hria. Kei ngei pawh hi, kei ngei pawh hi khatiang kawngah khan zirtur tam tak ka la nei in ka inhria a. Tiangah khanin vawiina kan thil tih avang hian naktuk, naktuka kan hma hun kha a in enge a nghawng thei a ni tih kha hria ila ka duh a. Tin, thufing pakhatah chuanin kum za dam tur angin thawk thawk la. Naktuk a thi tur angin in buatsaih rawh tiin hei hi ka pa a bik takin ka pa in a min hrilh thin a ni kan naupan tet lai atangin chung chumi awmzia chu hei zirlai te pawh kan zirlai kan hma hun kan hma hun atan lehkha kan zir a kan zir hreawm ti takin lehkha te pawh kan lo zir mai thei a chutiang bawkin hnathawk te pawh kan hma hun atan hna kan thawk a khatiang chiah khanin hei kan hnathawhna kawngah theih tawpin hna kan thawk ang a amaherawh chu Naktuk a thi thei reng kan ni tih kha kan inhriat a ngai. Chu chu chumi naktuk a thi thei reng kan nih a, kan lo thi palh a nih pawh a, i khawi zawk ah nge ka kal dawn a ni, khawi zawk ah nge ka kal ang tih hre tur khanin i kan nitin nun kha kan fimkhur a, kan nitin nun kan eng nge Pathian duh dan ang zawng kan hun anga hun kan hman kha tha in ka hria. Chu chu ka share theih ni mai rawh se. Pawimawh khawp mai. Khatih zawng khan KGP in lenga tlangval CK Ropuia tlangval CK nena inkawmna hun kan hman theih te chu a ni a. Tlangval CK a nun atang khanin entawn tur tam tak leh thil ngaihthlak nawm tak tak te, bengvar thlak tak te pawh nen chu kan hriat theuhin a rinawm a. Hyderabad Kohhran leh khawtlang tana a tangkai zia te, rawngbawlna kawnga a theihtawp a chhuah zia te kan hmuh theih theuhin a rinawm a. Tlangval CK a helai hmunah awm tawh dawn lo mahse lang a awmna ah te. Helai hmuna mi tangkai tak a nih ang ngeiin a awmna hmunah pawh mi tangkai tak a nih chhunzawm zel kan beisei a, a kal leh zel tura duhsakna kan hlan a ni. Khatih zawng kha KGP inleng hmuna tlangval CK nena inkawmna hun kan hman theih te chu a ni a, thlirtute kan episode dawh lehah min lo thlir leh theuh dawn nia, inzawvaiin mangtha vek u le.